tun tuma chuan saval lo om tak tak som te chan chin toy te in soi kan tum don ani pakhatna Southern Kasawari he sawa hi alan angot hi anilo moi danglam tak nima se Guinness Book of Record chuan khovela savalo om bera angai mi mayani amul dum sei takle alu le ngong kol le pol phut mai si awang hian adang lamin alar pha hle a New Guinea rainforest le Australia marlam ram then khata te mutur anla tam berani Southern Kasawari sawa te hian khosak na mun bik deuh an nei thina an rambial chunga chuan an kol rongin an thin aram thei hle a ram chu an tina ve hle thin bokani hetiang sawa hi fit juk ai sang te ni in paunza som thum chuanga ritain an thang lian thei boka an ke hnung lama arpa angin siak zum le hriam tak mai an neya an inven na le an ral thuamani an mang thiang thin hle a an siak zum le hriam tak mai mang chuan an hmel ma te an bek hik ta thin ani an ti fu chuan an hmel ma te chu ol sam takin an that mai zela an voi khat bek hik po a hlo om hle ome pani na African ostrich khovela savat hok theile theilo chia chuan an lian berania Arabian ostrich an ria chu ma kha chuan ostrich species dam kha chuak kom chun ni tura ngai ani manani Savachi ni ma se an pumru alen thin em awang ringot po hian an hlo om tham hle a fit sari borvel sang nin pound zan hi som thum chuanga ritte an ni thei thin bok heng sawate thok theilo ma sela an tlan chak em thunga darkar khata mel somli pathuma chak te nan tlan theani heng sawate hian mi hring te be an ching ve fo thina an taksa alienin a hrola an sut ana thamin an hlo om thei hle ani hei hi an hrevera nemoni an pumrolen le an tharuinga chu an machuan berpo ania an mail ma te chu an suin an chil zui tanek mai thina chaklo le te jok tan chuan dam kho chu a har hle ome second railo te chungin an mel ma te chu an ching hlum thuai zel thina ni pathumna European herring gull heng tuipui sawa te hian mulwar thiang hlim em mai le tle siau mai nein moin du om viau ma sela a hlo om ruwe tlat si ani arwal khat dewa an khosak phei chuan hlo pon nei bik lo anin ti kol rong thei hle thina mi hring te hial po an bei ve mai thina ni heng tuipui sawa te hian an ketin zum tak mai le an mui hriam tak chuan mang thiam hle maya na takin an hmel ma te po an hliam ol sam thei le a hei wang hian mi hring te tan po pong po zuam ngot chi chu an ni bik hau lawani palina Great Northern Loon te hi sawa ai chon varak kan tiang chi hi an ni ma jok ome langsar vak si lawa chuan a hlo om ruwe pol takani tuya cheng deuh chot chi an ni a boreal forest le temperate forest vela mu turan tam deuh bera Northern Eurasia le Northern America vela po tam vak lo chu mu turan om ve bokani heng Great Northern Loon te hi pound som pani zetarit te an ni ve theya moi zum sei takle hriam tak mai an neya sanghaman nan an mang thina ni a huai bak le kol sen deuh te chuan mi hring bei mai te an chinga mi hring te tan po an hlo om ve thei hle vim khur lo awanga heng varak ten an chukhlum tak po soitur an om nok to bokani pangana damut suan
mi hring ta chau po hi kan lo ni bik lo sawa te po hi an landan angot hi an ni na alo ni bik hlek lo mai he vatok po hi a mulwar thiang hlim tak chuan tuamin moi danglam viau ma sela aram opchina chuan a thin cheve thei hle maya a chen na bul hnai lui le dila kal ta chu alo bei thut thut mai thin ani a hlo om na chan em pakhat po he vatok hi savachak le ti hrol nga zet mai ania a lian boka a thlakhong le rinom em mai chu a hmang tangkai thiam hle thin ti thin rim a hlo om hle a nun na chan hial theina ani mi hringa bei reng rengin mitmu atum ma saber zela chu mai baka a hmuya a chil hi a hlo om em bokani an hmui hi a khongin a hriam em a chak tha em mai bokani saru na zong ta chu olsam takin a chil ke rep thei hialani heng sawa te hi khovel mun sang hmu tur om ve bok ma se Eurasia North America huam chunga chuan hmu turan tam deuh berani parukna the bard all heng chimbuk te hi sahel 80 sawa te zinga chuan an te bik hle a alian polpo pound thum vel chawa ritte an ni ve thaya nima sela a iron nung te jok te tan chuan ral hlo om tak an ni ve tlat thung ome an ni tan chuan an tuk tin tuk thuan an ni mai sia heng chimbuk te hi United States chimlam suam forest an ti hmuna an khosan tam deuh berani an hmulnem le moi tak mai te hian atuam moi satli amai ni lovin thom ri chuak tur laka awenga a eizon na konga nasa takin atangkai pui hle a saman turten an hriat ma in a chet khal zung man tlat zelani an thilman te chu an ketin zum le hriam tak mang chuan nget takin an lua tak an tham be saka an hmui hriam le kom van mai chuan an pet hata hlok mai thina an sabai te reng hi an lua an tum deuh kher thin ni Pacific mar thanglam rama hmu tur an la tam berani pasari na Lemerger mutikhat fing le rem khazet mai ania a ming hi German tong ni in a omzia chu lem vulture ti na ni lem vulture ni rungot ma sela ro thap le ko ham tak vekan ni loi si a ru chunga thing te hi an chotui ber ani nge bok saru lian pui te chu tham betin van sang taka an thlo chho puya an hnuaya lunga chuan an thlak ke ta thina a thling lo bo chuak te chu tui ti takin an eizui ta mai thina ni heng saru an putte thlak ke na tur hian lungchung hi thlan na chang an hrewe tlat maya an eizon na pakhat tura khuanu ruat ani tlata wangin ni khu an hriat thei tir atangin hetiang saru thlak ke dan hi anin zirtir tran ngal thuai thina ni mi hring le ran chak vak lo le chaw raw to tak tan phei chuan an hlo omin an chim om em maya an sa ei tur te chu an thi hun ngakin an hel to mai thina ni pariatna snowy all he chimbuk hi marto vuram lama khosachi ania sawa fing le rem hretak mai ni in mi hring te po be ve zau aching hle bok hetianga ami be te reng chu an mai tumin an mitmu kher chua sak tral tumin aketin zum le hriam tak mai chuan an ham chiam mai zela en ai hian an hlo om reuh hle ani mel arctic tuipui kam vela hmu tur an la tam bera chen na hmun an thlang vot thei hle maya -50 degree nuailam a an cheng deuh ber thin ani Pakuana Falcon Arabian Peninsula rama chuan ma sang huna tang to khan heng mu te hi an hrelarin ngai nat le ngai san lo pol takan ni thina ma se savalo om te zinga chiar lo thei lo ani ve tlat loi si ani ral rela thiam hle a ral beina reng tim na le hlo na ei anei ngai lova chu mai ba ka inven le dan athiam em mai bokani a hu hawin an huai sar thei hle a ketin zum hriam tak mai an nei ba ka mui zum le hriam tak an nei boka an mui mor hi a kom van maya a khong em mai bok
heng te hi aral thuam fam kim te chu ania an hmang thiamin an ral be te chu an ring ru atum chot zela har salo takin an chiltia sak zung zung mai thin ani somna red tail hawk he red tail hawk hi mute fingle rem hratak mai ania arwala mi hringte an bei ani chuan an hlo om ve thei hle thin ani film khur le uluk takin an ral be turte an ve a hun rem chang an mu vele a chak taka thlokin an thilman tur chu an tin zum le hriam tak mang chuan nget taka thamin chak takin an thlo chu pui zui ngal thin ani an ketin sei tak le hriam tak mai manga a aya chaklo zok te thei to pa an han tham chu dorom zok te tan chuan dam kho chu chi rual ani om love pathian thil siam sawati sang te hi anin ang lo hlom hle ti chukan hria a an khosak na le an ei du zong te po adang lam hle lomani sawathen kha chu moi nai taka an ei tur man thin te an ni lain then kha te ro chu nun rong le rowa tak tak te po an ni ve bok chu tiang anga sawashuang shaw ramsa le sawadang te pela dim na tel mi lo sei sa a atlo chopain sai por thin khowela sawal lo omber per zom than chua te chet vel da kan thir ho thuak don ani pakhat na eagle mu pui te hi rin phak bakin an hriat na achakin an mitawar hle a an theina po asang hle ani mu pui te hi an ketin a hriamin a khong thal hle a an ketin zum le kom wan mai chu san man nan chuan du thu sa ma tha ani an ma ni ai rit tak tak te chuman betin boruak sang tak tak an thlo chho puya khongai na le za ngai na tel hau lovin boruak sang tak tak tang chuan an thak lum mi mai zelani jing hiya le si halta chu olsam takin an mana an zan ri pakhat ve mai an ni pani na falcon mutuan rang em mai ni a mu man lo khoparangin an saman tur te an khoi man tlat zel tarkar khata kilometer za thuma chakin an thlok thei hem mai savajianga chau nilovin nung chajianga po atuan thabera thanani an sabei tur te sahuat lai an hrehle a chak taka thlopain an ketin hriam thazet mangchuan an ringa an tham sak thut thina then khat phei chuan an thi pha ngal hial thinani pathumna vulture mulkol te hi chuan an saman te anong chungin an petrol miak mai zela tin saruang po poisakna an nei hau lo an ma nian len mai bak an ko ham hle a tharui po an nga nangiang mai an tha po hian zar thui thei hle a alian deuh te phei chu metar thuma tanga metar nga hlai ten an zar thei hial ani palina skia heng tui walong chi khat te hi chu penguin te tan chuan mangchia an ni hot mai muizum le kom van mai an nei a rong dum lam an nia varak ke ang nein tin hriam em mai an nei bokani penguin no te taruk sak chu an nuam ti zong tak ni in an no te la tui te chu an chatui ber ani top mai ani skiwa te hi fing vervek zat mai an nia penguin te chu beironin pakhatin ati buai lain pakhatin ano te lo ruk sak thin ani penguin pui te chuan chan ngai na reng an thra si lawa ti chuan khongai na tel mi lovin penguin no te le an tui te chu an ei sak ta mi mai thin ani pangana stock heng kang lai te hi chu an ma ni no te la ka an che rong thei hle thina kan muang hian ano te chaklo deuh nia khia te chu abu atanga pai chuakin atil hum miak mai zelani pakhat chau nungdamin azua thin parukna pelikan heng kang lai chi khatte hian ka zau pui mai an neya varak le parwa te chu an pum hom mi mai zela thei to pin tal chu tum ve bok thin ma sela pelikan khaberu chak taka wang chuan omzia anei lo thin hle ani an pum pui acid chak tak chuan olsam takin an thil do te chu alo ti azop zung mai zelani nima sela an thil ei tur te chu an thlang thiam lowa
an ti fu lo chang chuan an khabelen or fual te chu an chan ve fo thin ani he pelikan po hian satel hi dol ve atum ngota ati fu lo chei hle ani pasari na heron heng kang hlai chi khat te hian ke sei tak le ngong sei takan neya tui pui kam sawani in tui allo an cheng thina pelikan te ang thawin anni po hian an saman te chu anung chuin an dol ve thina ma se pelikan te ang em chuan an ei hrom hro ve lo thung sazulam chi le thel heilam chi te chu an chatui berani mai an thil ei dan hi arap thlak zok hle ome an ngong sei taka chuan an wa thlak tir hi ani bera an ton puar thla pop pop mai zelani an pumpuya acid thur zet chuan rang takin alo chi alum mia mai zel pariat na all chimbuk te hi zana chuzong chi an nia an bulvel savadang te bu suaman ching hle an note te an ruk sak thina savalu lul tak mai an nia an ram chuan hlo cham point an beinon le ngat zela do thei takin sa an chang ngat pe bokani zana chuzong chi an nia wangin an mi ta thal hle a an lu hi dik rizathum somrukin an herkol pop pop thei bok savakol le hoisen tak mai ni in han hlo big em hi an nei big tlat lo pakwana kho chawak te hi chu han en reng po hian an chim om mel hlia an bulvel nung cha te tan chuan an ngalin an huat thala om hlia an no te le tui te ruk sak an ching hle an sapel na chet lak hun an hre chat thei hle a an ai lian le pol jok bu te po an suam sak fo thina ni a huna tan rol na chang an hre ve tlat mai te hi sawanang te aya an fin bik na chu ani ome somna Zion Petrol heng sawa te po hi skua ang dewin penguin te tan chuan an nok sak em maya penguin la pui ting lo le an no te ten ei sak ve fo thin an hui khong le hiam tak mai om van mai bok chi chu penguin vun nem tak te tan chuan tor har tak tu hi ani ole khati zong kha ani min la subscribe lo ani chuan min lo subscribe vela thungai nom tak te le video mu nom tak te karon da zel do na video te hi mi lo like la khongai takin mi lo share sak ve thin do nia in comment hi a free vek ani